only tum kan video chuan Yono lite manga account transfer dan kan lo tilang vele thunga ama kan Yono SBI mang khanin kan ti to a kan video masalam akan tum in Yono lite mangin kan invest chin don ni kan login zo hian ten home screen a hian services ti hen kan kalang he da hoi lam tlar thum hoi lam tlar a hian pengen kalanga chuan helai option lo lang le hianin an huai ber do da hian transfer of saving account tioma transfer of saving account kan kal lenga chumi zoa ten select account kan select don ni inte selo le select taila chuan in ten ron langa enter new branch code ti a hianin kan branch duna code kha kan enter anga ta hian branch duna kan duna transfer account kan transfer duna branch code kha kan thelo ni pon google mangin awlsam te search te reng ani ti kan thrianga entinan I bong konte lo atlo transfer do tela a code kan thelo chuanin I SBI bong kon branch tin google han sa jela branch IFSC code long branch code lo lang mai doni IFSC code a top lam digit nga kha branch code ani ti kan thedon nia ta hianin entinan bong kon branch atelo transfer do ta tikan 07059 chilo ta get branch name ayanin eri bongkon branch ani ngeyem ne lo yam dikha get branch name kan me hianin aron lang mai don ni bongkon tiron langai tikanin kan sub term and condition ni kan tikanga kan submit anga OTP ron thleng kan chilu tanga tikan kan account kan transfer me thei mai ni ama achangin Yono SBI tang kan technical error te amna khatianga kanin lite atang hian lo thei vele thrin tho te poka fetelila chuanin achan ga rebig lo SBI ani nga tinge moni Yono SBI le Yono lite an mana akal thian tat chani hriatthiam margatia chuwangin an am call tu te anin elanga service thadeu deuh an pe zawk ang tia hian in hnemila tian Yono SBI le Yono lite SBI te nei kop ka thil poi tak ani lem lo ni ti kha an thele don nia ole viewer zong te an channel te min lo like ga min lo subscribe se min lo share sak turin kan som tak me me jawa hi mitam takina kan chhawr trangkai the nan tam tak chuan in thiam to hnu te po ani mai thenga tam tak ta chuan thil thar te ani the wangin kan ni aya hrelo zawk le kumu pa zawk te hna po thil hriat zel kha mo phurna nei theu kan tum bok don ne ole khati zong kha ni le phot se in zawain ni man nuam theu ole